October ni somni pahni kumsang ni somni panga chonulama khan Malaysia ni sarumru chuan hoilai mai po chu a chhun kangvek mai don emo ti tur khopin ni chu a sathian a sabol bol maya ma se khopui lai li taka 5-star hotel room chung lama ero boruak chu votwar thungin re parlar tak nemu ye chu hotel room chunga chuan t-shirt war chaw tep tu pha in amil ngai mel vung vung chungle okhor dur dur chung chuan police ma alo thume ka chota police tena nemui hnunglama bathroom chu an han en chuan me che pakhat saruak ngalngata bata war wau maya ing eu taka lomu koi soi deuh nia chu wa mu thein chu me che chu tu dang ni lovin Taiwanese internet lama milar tak ji eu sun iris se tia hriat lar zok chu nia maktak mayen bata pla chu lo hul phiangin tuimal far khat po motor omlawa engma thlenglo ang mai hian batap chu a fai kel mai bok ani ti chuan toxicology test te ti ang ewangin nemu ye chu station lama shen leilok ania chota test result alo chho chuan athisena ruihlo man phallo chili ngot mu chwa anita a heiba ka hian police te chuan damdoi mum pol khoya tanga ani nge hriat lo le eng ang damdoi chi ange ani hriat lo chu mum kwangot mai akor ipte atang chuan an mu chok zui boka chumi nuwa chuan police lam chuan nemui hne na chuan engthil chi ange thleng tia an han zo chuan ani chuan iris nen chuan na chungchang an soiduna chumi zo chuan a in bolain heti hian anunna ala thut ringot ti in achang maya heiba ka hian chotia iris om a mu vele chuan theitop chua ti non le tuma a be thu te soin nima sela a hlo cham tak thu a soi bele ta boka te chuan a soi ang hian thil thlen dan nauni ta se enge na chungchang soi dun tur chuan damdoi an khoi tel kher le tin iris ti ang nula la nau pangle hrisel thapa ngai takha engtin nge a thi thu ringot thei ti te chu mitam tak thinlunga zona lo om chu anita ani ole thlir tu tile ngai thlato tu song song in sawain chi baile vekule tun chum kan video po hian case ngai nom le dangdai tak mai kan ngai tha in kan thlir ho le dona video te abula changa atop thengin minlo thlir sakin minlo ngai thlak sak le chho don nia a chanchin kan soidur iris hi kumsang kha sakwa somkwa pathuma khan taiwana alopianga atet lai tang to hian a mel tha in anal reu bok nen chu chuan mitam tak mit po ala hle thina Central Taiwan University of Science and Technology a chuan nursing azera nurse na chu a hau tak zia po chu hrireng chunga he na hi thlangbe tlat ni in a graduate nuwa chuan damdo ina chuan a thok tak ngala heta po hian nurse vele mani na a in pizau tak ti in shiat a hloi mema a nurse uniform de chu ha in engtiklai mai po hian anui sang reng theya dam lote angai sakin anhar sana to te po chu do thei takin angai thlak sak zel thina engte awang hian a thopui te reng reng po chuan an ngai san mai ba ka anna a chen chia chu soizui lai lai thinin damlo chung te ngei po chuan nurse mel thaber ti in an soi thin bok ani in iris hian anna tho nurse mai ba ka hian peson lam hi atui thin hleya thomno eng eng mo ha in thla te chu ala de ureng zela chungte chu social media lama chuan ni tina anun dan phaulan pa hian a postil te thina rum kha chu thomno mol mangte t-shirt le jeans te na ain thom lai thlak chu posin eta hian asam seinal tak chu thlain thli chuan a chem te sew sew mai boka a mel thatak le nung sar mai chuan mi mi chu ala tariaw mai mi mit laber chu anui moi tak chu chu ni lovin chutiang thomno na ran nen mai po a pian na zet lang the chu ani a te chuan zan khathil thuwa chu a thalak chu dar ta hukin like le comment chu atam tangang mai chutia nurse pakhat ve mai chuti taka mel thale pianal chu mi ti chuan makan ti in a hming le ma po nursing go test ti in anwo hiala chu mai ba ka a follower te po chu ron pung ta hloin chuta tang chuan alar ta hle ani ti chuan chutia alar tak thu dawang chuan iris chuan nurse na ringot nilo internet khowela chuan zalian zok wai zok le borok ni zokin anun chu amang theidon ani ti chu a hre chuak beta a chuti rwal chuan ana tho lai mek nurse na ero hun bi nei le in vong taka a om angaya social media celebrity ani ero chuan chutiang chuan phuar ni to lawin
ama du danin a hun le a thil ti te chu a herrem thei do dona chu a thalhel tar yaw bok nen a kum ni se ano pangchhia to lawa pasal nei rwal chu ani be to ring mai nima sila pasal neya chung ko din lam hi chu a man mo ngai lem lo thong chu lawa minol puiten pasal fanaw neya chung kwa dina dam chung hun mang tura an omang hi a tuipui zong chu ani be tlat lawa chuai chuan nun zalen tu ma le engma ina a phor be lo nun hi nuam ati mema chutia a thala ka wanga a hanlar chhota khloya chuan aril ru chu siam felin a chung te le a chen te rin lo lam dei chuan a hna nar chu a ban san hnuwa social media star ni tum chuan a in pwa cha ta dei maya he a thutluk na hian a chung te le a chen de chu a bara khai tak zet ani ber nima sila ama iris chuan mi mit la tak ni a mi sang tam tak te ngai ven ni chu a thil chak ber ani ti chu a in chi chiang emiama in ngai to anun le po chu atum heklo aril ro chu a siam fel zui ta mak mai ani amai ro chu atum ango chuan thil chu akal bik lat lo chutia social media lama a hun pum pui a han man tan ta ka chuan midang chelo tak tak pian nal tak tak ta chu an lo tam ve mai sia chung ho ne na in ela midang ti aya han lar fal chu thil ol sam ani ho lo maya chumi wan chuan an mel thatle an pian nal na ringo chuan larna choi thelo tu chu a pe thei don lo ti chu a she thiam ta wata chuta chuan midang ti aya danglam shet le wai shita chet angai ti chu a shile ta a ti chuan kumsang ni pakukuma khan stream fishing kema bikini sen no che in bilin thai ho style milk tea siam pa a fan se a beve live video chu a posta a he a video post se alar ta hat mai a chan ber po in hnialna a cho chhuatna sat em wang ni in chuta chuan mi tam tak ta chuan zak thei lo le ngam hoi an ti in nurse me ni ve si in hetia a om ta mai chu nurse na atimol pho an tia chuti lai mi patam jok ero chuan a thlawang ron hausakin a hoi sen na le a takna te chu an ron fakba ka goddess dik tak ani zia atilang zok an lo ti ve thunga in hnialna chu atamin tu po mai chuan iris video post chung changa chuan ngai dan soivek antum emo ti mai tur hian anin hnial talui lui renga chu thil chuan iris chu ama alzok ma in atilar bilta ani ti chuan heta tang he chuan lardan ol samber chu a hri chiang ta hleya larbil zel adu chuan soideu hatur thil ati angai ti chu shekarin ataksa chu ama theber tur ani ti le apian chu analani ti la a hri chiang box inen heta tang phei he chuan khovela mun sang sang lar deuh deuh ho chu boruak siam hatura thalak le video siam nan amang chhauta fo maya tum khat po loyef museum friends akalin khwalzin mi ten anmel shek shek zong zong chu a haider maka a ko chu phelin leistum mutkor pan tak chau ha in thla chu alavel ta a police anron kala anron hau ma chu chutiang chon thla te chu la in avei vela heta a thalak le a video po hi alar le ta hat reng ani heiba ka hian hemi hnu lo ka hian tum kha chu Switzerland lama khowat lu tu ka wanga mitin theito paluma anin tuam khorlai chuan iris ero chu vurtla chum kara chuan cable kara thu chung hian akor chu phelin mutkorle sinno pante nen chau chuan camera ma thla ala leta a camera ma chuan ni sang chung hian video ti nen chuan amali ama chu thla ain lak mol mai ani he a thalak le a video po hi a viral le ta che maya chuti erwal chuan na tak taka ama dem na thu po chu atam ngang mai rampon lam mi te hmuwa an ram atimol phawa mi mit la tura za chin to ka shilo hur her lu tok mi ngai ven hlo tur chuan engma ti she nei lo me chezak theilo ti tile hildang tam tak mang chuan an soi cheta bong hlom maya nima sila chung soi sel na mai te chu a enga ma a thok vak lem lo ani bel chung an soi sel na te chu ron chang let venga tin a vot ka ti ve thau ma se kalon jeri ne na thlala kha ka du mel sia ti ngai na dang om hlei nem ti in ama ron sel tu te ho chu a chang tamak mai ani te chon chu mi hnu atang chuan anun dan zalen nu tukle van tlang ngai dan an soi sel na ti bel mai chu kher lawa leng hal le ama du dana nungat mai chuan fan base lian tak chu a siam sakta a heng a fan se hi atan anjin omin khutlang ina kan nun dan tur amoi le a om chin tok an thlar ve sek chu an ngai thelo hleya chutiang paljut ngam iris chu an ngai san pha so mai bok ani
ti chuan hetia alar belzel taka chuan atan van nei na dang aron thlen bel bele ta event sang sanga som ni in chanpuina sang sang da chu a hu thina a ming chu rampuma hriat ni chhoda zelin sumla ni se a hailu tarui roi maya tual chhong media te report dana chuan thlakhata dollar nuai ni singkwa ai tam ala lu si anga chhut ani a sumlama chuan a harsalem lo khop mai ma se hetia a hlotlina alar em lai hian iris hian kopui nget nei hi adu lo tlat thunga mi hosta tak tak ten helin thilpek hlu tak tak ten nei ngi tumin lo ngai zong ve thin ma se anar fi thla thak thak zel thina tlang tak hian van tlang hriata pasal neya fani chu a toipui zong ani ve lo tho a se chhuak nge nge ani ti chuan heti lai hian Chinese strong manga rep thin repar lar ve tak ui meng chia a stage name nemui tia hriat lar zok nen chuan anin hmel hriat chhota a ani hi mi talented tak mai ni in a hla pakhat stranger in the north wangli hong anena an sakton chu alar em maya hei hi nemui alar chhona hla ani nge nge kumsang ni pasaria khan nagara koko ti hla soihlo zet mai ti chhuak li in he hla a phe hi chuan Malaysia sarkar le politics sungchang chu aron social tapmiap mia maya chu chuan Malaysia sarkar chu ron ti thin rimin ramchung in jail bol na dan bo chhia pu ani ba ka hian nemuya man theina thupek chu an chwa pha hial bok ani ma se hemi tuma thil thleng hian nemuya chu ati lar bel na sa in zai thiam hoi sen le hlau nei lo tia hriat ani pha zuya amai ro chu he thukal zela wang hian nemui chu Malaysia chu san tura ti ni in letlia athiam ti manga music industry aron lo chile ma chu Malaysia chu a chwa san zui taria ti chuan kumsang ni som pakhata khan movie pakhat nasi lemak 2.0 ti chu aman direct in achang hala heta a movie po hian soi chu a hlole ta hat mai ma se social na kara po film chu release ni ta thobin a hun laia box office record aron khumba ka aron hlotling rem rem via maya chuteng chuan social na te tok reng ma se nemu ye chuan artist hian zalena zau tak kan nei turani kan talent tho chhona tura tu man khapchin min nei sak turani lo ti hi angai dan ani burrenga heiwang tak hian thu nei tu lam nen po in hmothiam lo fo thinin a hla le thil dang te po an sensor sak reng mai thina chu mai ba ka kumsang ni som pa kuma po khan Kuala Lumpur a kum tharlom na concert nei atum bek to chu shillok na po omlovin cancel sak thut ani boka tin kumsang ni somni palia po khan single pakhat Descendants of the Dragon ti chu ti chuak le bokin heta alha thu de chuan sarkar in kai shwaina chu adeu so ti in Chinese thu nei du de chu an thin arim le em maya heiwang tak hian nem ue chu platform sang sanga atel khap sak ni in artist an chin chianga tak dia hriatlar a hlo phata bok ani ti chuan khatia iris thi an va mo chho nu akhan Malaysia police chuan nemui chu tho an zo fian lama iris nen chuan thil dang in somna engma an nei lo thole na chungchang wang liaw liawa in mo an ni thu asui khania iris chuan alar na chu Southeast Asia lama ti darbel adu ema chumi wan chuan chanchin nga ve tak nemui chu bipopin hepa hi mi soi hatli mi pui ngai ven zong tak ani ti a hre chiang viawa chu wang taka bipop ma sa te po ani ome ti chuan anni pahni chu im bipop chho zelin video siam dun tum chuan anin po cha ta a iris tan chuan nemui te ang social na le chanchin dang dai tak nei reng mai tho dun pui chu alarna ti bel cha na thatak tur ania nemui tan la iris narjingo desti hiala an soi thin han tho pui chu wantlang mit mua po atana thain alarna po in abel cha pha ve don tho bok ani ma se iris hian ahma chop athil ti tumpui pa hi a hre cheng lo ma deu emoni ati theya a chan chu nemui ti ang mishing hi chu mi ti bak shita thil han ti du tla chi ngeng takle mi pui soi nuam ti reu chi mi zia nei ania anni ang hi chuan social media minglan hat na tur ani don pho chuan thil sol han ti zeu po an hre tlat lo tun hnai kumrei lo te chung ringot po khan poi a soi hnim han viau ni tur ani chu chu mi pui wan tlang lam po hian hre ve vekin hetianga mi ba ka han che dang lam vel hi anuam ti zong tak ania ma se he apoi sak nei lo lutuk na hian chin tok ane tir lo ta tlat mai
April ni khat kumsang ni somni palia khan nemuya management company chuan nemuya chu aboral thoron puangin thu chwa anron siama chu thu chu confirm ni che lo ma se news outlet lian tham chin zong zong chuan an chhota choi maya chuta chuan nemui nu le pa te po hria tir ni in ama thana le avuina hun an hmanna te chuan an ron tel ve boka ma se hei hi a hnu loka nemuya chuan mi thi thana ni rawin damlai in vuina minung in thana ani zok thu aron soile a hei kher hi chuan van tlang mi pui ati thinrim tak zet ani ber chin tok shilo larna tur ani chuan ti she reng nei lo mi pui de za lo ti in an soi zuina sa hle bok ani na taka chuan iris po hi nem uyanin hian an danglam tam lawa lar an doa lar theina ani pho chuan mi bak de oleka chet mai she lo ve an nia tin mi pui van tlang ngai dan an ngai pui mo lem lo boka a chelam po ni se an lar phana ani pho chuan ming leo po hi pui salo ve in hetiang ang mi zia nei an ni ve awang tak hian an ni pahni thok dun tur po chu adang lam hle lo thei ta lo ani ye chuan october ni somni panga kumsang ni somni panga a iris chuan taiwan chhuasanin kuala lumpur lama chuan ama in a thlok luta a thlen hlima chuan hlimle phur mel takin thla ti la in social media lama po chuan a post ngal nge a ti chuan hetia malaysia a thlen hnuah hian khopui laili lama 5-star hotel a chuan room an to taka in nga chuin an hun ro ta tak nem uye po chu hotel a chuan ron thleng zui ve ngal mai in an na chungchang soidun tura ron kal ani a an hnuwa nem uye soidana chuan atira chuan engkim chu felfai takle tlong takin sumdona lam tho chu kan soiduna iris chuan angai dan te soive bokin an film kal dan dur chungchang te chu an soidun zela chuti lai mekin nemuya chuan lo ngai thlakarin akar laka chuan angai dan te po lo soibil ve zo bokin chutiang chuan an ti dun tamul mula ma se zante alo ni chhotak zela chuan tu emo jok chuan in ti thobin nan zu in arota a ma se hemi tum hian zu chau ni lo bur pakhat te ro te hlawm tak chu phortel ani ve ta tlat mai police tena annowa an thria chwale pakhat chu nemuya chu hunrei tak damdoi edik to ania hemi hi iris nena anin hmutum po hian damdoi chu tive turin asom ani theimai ngem nge iris khan ama du thuin ative tamai em niang nemuina asoi zel dana chuan na chungchang soitura in hmu ania ma se anulama chuan thungot leo deuh chu ni ta in private party an pahnin chuan an nei ani ta deuh ber zu music le an pahni in kara chuan engmoria hi aum chhota bok nen an pahni te chau chuan party chu an hmang don ta a an hnu dewa chuan iris chu thawin inbol turin bathroom chu awapana chuti lai chuan nem oye po chuan identify du sakli anga chuan alo ngai mai boka ma se ri tak anga nu po a iris laron chhuak me alo le tui her hori tak ngel po a hria tak silawa chuan angai thalo chuan voi tam tak bathroom kong khar chu awakik ta a ma se ron chang to chu anom theilo atopa chuan angai atha theingang lawa bathroom kong khar chu bo chetaringotin chuta chuan ba tapa iris ruak veka chimi alawa mo chu awa mutamaya chu vele abula chuan vakal hnai ngal vatin athole amar pho chu a chek ngal ta zungzunga ma se a om chu a chemi alo mai ni rawin amar pho po chu alo om to holo chuta nemuya chuan CPR chu a pekngal tamol mula chumi hnuwa chuan Malaysia emergency number 999 kha a kolta alo nia ti chuan khatia police anlo thlen hnuwa khan crime scene a om chhun ani bok nen kotkol bun tir ngal ni in rin hel man masak bera chuan tangzuin police station nama shwai ani zuita a ti chuan ni hni aral hnuwa nemuya chu dan phallo damdoi man le kol thu boy sem sak ani ta ani Malaysia da noya chuan thiamlo achangani chuan arei lo bera kumni atang theya tin poisa choi tura ti ani theiboka ma se kotma chuan thiamlo na nei lo angin nemuya chuan a hmachon tla thunga chumi hnu chuan US dollar sang khat chuanga bel manga chhuatir ani le tamaya heiba ka hian social media lama po ape cha in soi thiamna ron post ngal zatin damdoi ro hlo engma ka kolin ka mangai lo zu ero chu tona ya ka in na sakhop mai in oi lo emo police tho chho lo ngak mai ro ti in aposa
hemi tum hian zo cho engkima amo pu ani ber hei ba ka Malaysia rama emergency service chia cha cho soibokin an muang lu tuka damdoi lam thiam dekha kha ai ma khan ron thleng se chuan iris nu na po kha an chan manang ti in asoi zui bok ani ome amai ro chu hetia ain soi thiam na ero hi chu an no loka adik lo zia ti chian ani le zui da thowa athu sei dik lo zia lan nan Malaysia police te lama tang hian chhal let na adong zui ngal zata Kuala Lumpur police chief chuan wantlang hriata nemuya zun an tes na chuan damdoi man phallo chili zet mu chu ani tho chu aron pawngzar tapmi mai chu mai ni lovin kamizana khan mi patmi chiat na an man le man lo chu hriat alani chi alo na in room pakhata an om dun ngei ti chu hriat chian ani thung ti in asoi zui bok ani ti chuan hemi hnu loka hian Iris manager Chris Sapo rei tak angoi char nuwa in sum thei to lovin aron pawng chhuak bi le ta phonga public statement te aron siamin lungphu chola Iris a thi thu chu a ring ei lo ti soin a hriselna Iris in angai puimo thei zia thu ti le a landan effect thei ani awanga a hriselna lama khel chuan ein uluk em thin thu asoya tin nem oya chu direct taka mention bokin I thu chwa le police thu chwa chu awa in kal chang si ve hoya changa khangdam doi mumdum pol te kha local ngi ani Iris kha bumin I tir nge ei turin itilui zok thudik chau seiro ti in aziang zui ta sakmaya chu mai ba ka adam lai khan dan phallo dam doi lam reng reng hi Iris khan a khoi ngai lo shim shima thudik zong chok tor hian theitop ka chwa don ti in Iris manager chon asoi zui le ta bok ani heti lai me khian influencer pakhat Vivian C phe chuan nim uya chu wantlang hria turin na takin asoi sel boka mindoi zep mani ti swal ra sengam lawa biru mai ti in nemu ya chu a ko se sia mai boka hengba ka hian sumle pai chungchang vel engi mo boina an nei ani mai lo mo ti chu tho aron thangle ta chema ma se hei po hi Vivian ya chuan ron chang li in Iris khan thakhat sung ringot po in sum tam tham tak alaluta paid subscription platform sang atang ringot po in alalut nem lutok ringot sum do wang mai nem uya kha abi poplawang poisa petu an omani chuan nem uya ni lovin Iris zokhian apiang sum le pa ya chuan a boilo anei ve tok ti in Iris thlawang chu aron hole bok ani chu mai chu la du tok lovin Vivian chuan nem uya chu mini ple ten om tak ani mi thi tharau po aza lo police in thu an zo fia lai khan damdoi chu Iris ron ken lu zok ni ang ti khan ala soi tak deuh dewa za po hi azak lo zo zai lutuk mi padik tak po ani nek love ati piap mai ani ti chuan Iris chung te po chuan autopsy result a athi chan lungphu chol thuta thi ni anga an soi chu oi har anti ve ema ani angnula lano pangte risel thatak le damlo po ne ngai lo tan engemo in soi sel na nei masalawa lungphu chola athi thu thi kan ring thei hlol lo ani ti in achung te po chuan an ngai dan an soi chok ve boka chu mai ba ka online lama po rin dan le ngai dan sang chu adar na sai me ma chuti lai me kin nem uya te lam chuan van doi na wang liao liawa thleng ani ti in an lo tang thonga ma se Iris te lam ero chuan chu pomai harsa an ti be tla thung an naw an fanu thi dana chuan fel hel chu a om an ring tlat maya tin nem uya chu Iris thina chuan in nam hnoi nge ya thudik azep tlat zok ani ti in an soi ve thung ti chuan he ki si tuna lakal lai mek ania chal hnung ber thu top sei hun chu vo in December ni som pariat kum sang ni som ni panga hi ani dona chuta chuan engkim kan shet fia to the nge I be seyang ole khati song kha don chuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case in ngai dan te comment section lama in lo soi be le thau don ya